ole Tunhma hian Nghatebaka Chawngzika chanchin kan soidona hetinga Pasalṭha te chanchin kan han soya an tlom ngai na tele an in pek na te tin sala kan huaisen na te heng zong kan han soi hian tun lai mi te hian an nuna hian en ton tur tam tak kan nei thina chung kan en ton tur chu hrelovin kan ngai thaliam puata engma an nuna tanga chom kan tum lo chuan engma sot don lo ni chu wang chuan Nghatebaka chanchin atang hian enge katana zir tur enge tun lai kan nuna i an nuna hian en ton tur ti kha kan lo ngai ven theu don ne ti kha kan in cha duwa chu kan ngai ven ani chuan kan hlok pui don ani Nghatebaka hi Chawngzika chawng thu ti in a hming a cher man viau maya biate tlang dung sial hok kho hai ti vela chuan a huai sen zia an soina sa hlea adam rei lo em maya huai sena zong Pasalṭha khuang cher ai po in aduai hau lowang ti tur ani anti kum sang khat zariat somli le pahnih vel khan lalvunga hmun anti sial hmur khuwa alo pianga heta hian seidianin alu angat ani voi khat chu arol thar tir vel thingnoi fom an ol trep tawng ti vela hian an khodaya a thian tenen an ramwaka ui sathiam an hruaya sawa vele thangkama an buai em lai chuan an ui hruai te rol hi an hrethut maya ui teri omnalama chuan tlan vatin an ui sathiam lian zet mai chu chingna lian zet mai panga hian an lo bei ron chulo ni in an lo se thi nuam to maya Nghatebaka te ho an lo mu chuan an lo ngur cher maya chinghnge le savom hian mi hring za na an nei lo ber an te thena mi hring se mai poisa lo viau rengani chutia an ui duat lai chinghne an han se a mu chuan ani Nghatebaka no pangte mai chu ater ta at maya a thian te tlan chhia chu ve du lo chuan an ui duat lai chan tum chuan thing tuai a hlam chen vela sei chuan a sata chinghnia pakhat chuan ron bai atum vei rokale ani Nghatebaka chuan dimna neilek lo chuan alua tak mai chuan a han pathoi bu vuak dop mayale chinghnia chu beleu von chungin atlan cheta chon mai ani pakhat chuan a ron zuana boruka alom lai chuan a hnungza nga tak mai chuan a han hlap thum le ta dop maya aluru ke som buai khopin atla tha chu alua tak chuan a han ruan le sak maya chinghne pathum an lo om cheu mai Nghatebaka chu azam chuang lo ramsa hian mi huai sen chu an mit menga tangin an lo hrekhop mai hi lo nia a mit meng an mu chuan an zama anin sa seng ta a ui kha an lo se na man viau maya ma se thi pui tham tur khopa na ero chu anilo aluvun an se thera ake ma veilam an se na boka undanga tlan cheta a thian te chuan zak angreng takin an ron fina ui chu an zon honga in nan thlen chuan a thian te chuan chinghnia nena anin beidan chu an soidar ta a hming thang ngei mai wal upa te chuan thingnoi fom an ol tir hnala hei hi soibel talokila thingnoi fom rualin thang chua saser an ka emo sakei mai an sa thlak te hian thingnoi fom an ol thina chinghnia hi thang chua saser zinga tello ma se a huai sen dan chu thingnoi fom ol tir tlak niin an hria voi khat chu an aya u deuh to rol thar kol sen tak lian chunga hi a oma sual ngam lo anei lo an tim maya Nghatebaka chu a thian te nen thing thupui lovin an ram waka thing thupui an lo chu an hlo tling viau maya an ipte pui po apuar ok theya lian chunga le a thian pa luikal ho cham ho nen chuan konga anin um phaka lian chunga chuan Nghatebaka le a thian te chu wawin in thing thupui lo sa kha min peula kalak sak chauti hi in soi vai chuan ka vel don chawnia ati tamaya Nghatebaka thian thruai te chuan mit tui tla donin lian chunga chang el na pha chuan an chunga Nghatebaka chuan pe kalo tum ve i kholo maya ading ngar maya lian chunga chuan nangkha min ron pe ve do nange ati ta Nghatebaka chuan ha taka kalo sa hi ka pengot bik lowang che atia a thian te chuan pe mai ro a velang che an lo tinak naka lian chunga chuan no pang te iwangeng ve ti pa chuan an hnara aron nek sia maya
Nghatebaka chu athal top maya ma se tho le a ading le a lian chunga chuan ila du elo ti pa chuan aron nek le sia maya Nghatebaka chu atule hol hola trap mia lo chuan a tho le a lian chunga chuan aron bo le a aron nek atum le chu alo bum man zawa apuma chuan alu chuan a han tau thuai maya lian chunga po atho hoka aron kun chu anara tak mai chuan a thei to pana chuan a han pe thuai maya lian chunga chu avir nok maya aron tho le a athin urlutuk chu amit meng po a sen rum maya mi butut ti taka mumal anei thei to lova Nghatebaka chu aron bo buan to mai sia ani chuan fing takalo bumin anara bok chuan a ayana omle to lowang ti tur khopa na chuan alo nek sok maya lian chung hnar chu atliak ti hriat takin arino chok maya atrap pur maya Nghatebaka chuan ila du em ti pa chuan kut thlak le tum chuan a han tin uai maya lian chunga chuan tumbu ei o ang truawin katlome ati truawa a thian te nen chuan hlim takin an thing thupui lo sa chu an hon ta a thian te chuan lian chunga nena anin ti buai dan chu an soya kar lova khochung a khat ngala lian chunga ten khuwa an ron lu chuan an lo en rek hloma tu main an lo belo an ni lian chunga te chuan thilom zia hai bik heklo le an zak ngang maya ma se an la zak don chawani zana chuan zolbuka an chuak khoma lian chunga te thian dun po chu kal lo thei ni bik heklo phur lo fe in anin siama hre tak chungin an chuak ve tange a zolbuk an lu chu an lo en thap maya an lo ti mam po chu are mia khuwa wang kalai ang mia in are tatlok loka wal upa thang chi nga chuan lian chung local teu a han tiram mak maya hre tak chungin wal upa chu an vapan hnaya voina Chawngzika te thing thupui lo sa engwanga lak saktum ngeiin nia a han tia lian chunga te chu an ngo renga wal upa bok chuan inin langeng hle mai mo mani ala thangku nga fapa poi seilo in lo vel ringot to boka tlangwal ho khan ron din hual ula atia an din huala an nem kat tanok nok maya he thila in hremna hreom zia le za thlak zia chu an kum kho soi atling to thin maktak main lian chunga le Nghatebaka te chu thian tha anin siam ta dei maya khotlang in makan ti hle maya then khat chuan in kom tak te se an huai sen dun boka khotlang muan tu ni an la tling via wang an ti hloma lian chunga point anun chu asim mia mai boka an thian dun chuan an lo tlangwala sa an la thei dun em maya thangero an la chu alem lova an tlom ngai dunin pitar putar fe ho thing put lai le pitar phur han chok mai te an ching duna an khonula te point lo leng se an ti theu hlomani jan khat po tha a eng le maya lunglen ar a khuang chau tia chuan khomora mai thai in huaya vok chu sakein aron latam maya sa ata ti ri an thriat chuan zolbuka loi tlangwal rual chu an chuak up maya sakei umin an tlan dul maya se tha muala o an te supa Nghatebaka chu atlan masanala sakei chu vok pu chung chuan tlan chak thei heklo ava phak thuaya sakein vok aput lai chu apo thlak sak mia maya sakei nen chuan tha eng hnuai chuan an in en ke kwa mi huai sen mit meng nga mu chuan sakei po chuan akal san vele tam maya alak saklai le sakei po a han mel zam an han mu chuan an khotlang wal ho chuan an zain an ngai san tharpha hle ani vut tai le lalpui thanga te chuan in do an puanga he in do hi chimle mar in do ani nge a chimlama tang te chu lal rivunga thla te an nia marlama tang te hi lallula thla te an ni thunga an ni sial mur lam hi marlam chan an nia chimlama mi seipuya khuwa chuan chongbola hovin lalvunga khuwa sial mur run tur chuan an ron thok chuaka hemini hian sial mur khuwa chuan sangha tlang vuak an neya ina om chu lal le upate pitar putar no pangte chau an nia an lalpa chu an mana upate an thata midang laka ero chuan kut an thlak vak lova
ma se thi le dar an huang ang silai nen chuan an la fai phiar maya an sang havua chu an hlo tling je ka nga rang chal sum tia don le sang ha rol fe an man treu maya an ron phur ho nok mai ani khuan thena thilom zia an han mu chuan an thin a ur em maya Nghatebaka chu a thin a ur zuala silai thatak mai an lak chu chu sak nge tum le an lalpa chan chu tum chuan a ta a thian te le tlangwal rual chuan an ron zui vat maya reilo te a chuan an va pha Nghatebaka chuan a hnung berami chu kho thuk top tum chuan a fei ki bar chuan a han khoa ma se a thel hlau maya Nghatebaka chuan in vado izep em ve a han ti sak maya le lama tang chuan pakhat hian thu pe o tak hian min ron zui to su Nghatebak aron tia ani chuan chongbol Pasalṭha in lom ni loading ta che a han tia a fei chuan pakhat chu a han kho thu top maya an tlan zela heta tak hian chongbola chuan tlan zel ro chongbola po abol thei to lovani hi in a choi ani ramri an thlen don chuan silai ri thun tling ti hriat tak mai hi aron ridur maya Nghatebaka chu alet top maya midang chuan an ron boi som thuaya Nghatebaka ka atang chuan thisen aron chuaka engemaw an soi atuma ma se atong chuak zo talawa achat thlata ani akhua te chuan an em maya ral zui zai po rel talo chuan Nghatebaka chu an zon honga chumi zan chuan arpo akhuang love an ti ani ui po abau heklo sar azam rui mai boka atu ka chuan tian rang thlan an laya ui takin an thla liam ta ni Nghatebaka hi Pasalṭha ming thang chongbola meu point kei ai na huai sen jok a chan chu kei ai huai chu ma ni lu zuar an ni ka te thina ma se ani zong ma ni khuale tuitan anun a hlan ani ati hial ani Mizo Pasalṭha te zinga hian khuang chera le Nghatebaka te lo hi chu ral laka khotlang tana nun hlan hi soitur an ri lo ni in alanga sa laka ero chuan soitur chu an nual ome ole khati zong khania i hlok pui ngei ka bei sei